Tlangnuam Aizawlah hianin kum 1994 May thla khan ka piang a. Ka nu hi chawntuah chhungi a nia, ka pa hi Thanchungnunga a ni a. Tichuan Tlangnuam khua ka sei lian a, kan lehkha te kan han zir chho ve a. Chuan Saint Paul's High Sikul ah te kalin ME Sikul atangin Saint Paul's High Sikul ah kan veng chhung a nih avangin kan kal chho ve ta a. Chuan matric te kan han exam a, matric te kan han pass ve hram a, chuan college te kan han kal a, pa chhunga Memorial College ah khan kan kal a, tah chuanin a kum 1975 kum tawp lamah khanin chutih lai chuan BA second year ka ni tawh a, tah chuanin Tlangnuam Kohhranin camping, Gospel camping an siam hlauh mai a. Chutah chuanin a ka lut ve a ni. Chumi ka luh hma chuanin naupang te e ti lovin zu hi ka in hma em em mai a. Ka nu leh pa te kha kohhran mi lutuk lo an lo ni ve a khatih hun lai khan zu te hi chuti takin an serh sang lem lo a, keipawh Ka in hma a, kan tleirawl chhuah meuh chuanin ka lo in hle tawh mai a, mahse engtin tin emaw Pathian khawngaihna zarah BA te chu kan pass chho ve mai a, tiang khanin kan zir chho ve leh thei mai a BA te chu. Tichuan chumi hnuah chuanin Emi sikulah te kan han thawk a. Chumi hma chuan Tlangnuam Kohhranin a camping an neih 1975 ah khan Reverend K Lalzuala speaker a hmangin camping a awm a, tah chuan kan lut ve rawi a, chutah chuanin chhandam ngai ka nihna te pian tirh atanga sual, misual, boral mai tur ka nihna te kha kan hrefiah a, tah chuan Pathian khawngaihna zarah ka lo piang thar ta a, zai mi ka nih ngai lo va, hla pawh ka phuah ngai lo, ka pian thar hmain i amarawh chu tingtang erawh hi chu ka perh thin a, tingtang perh ah hi chuan Saint Paul's High Sikul ka kal lai pawh khanin High Sikul, Inter High Sikul competition intihsiak ah khan tingtang perh khan tel a, guitar solo ah te khanin lawmman pahnihna te ka va la ve tawh a. Chutiang chuan tingtang hi chu ka perh thin a, ka pa hi mistiri ni vangin tingtang te pawh min tuk sak a, tha deuh ka nei a, chungte hmang chuan lawmman te pahnihna te ka va la ve a. Amar chu ka zai ngai lo a, hla hi ka phuah ngai miah lo a ni. Amar chu 1975 a kan pian thar chuan Pathianin a bik takin Mizo hnahthlak zingah, Mizo fate zingah hla hmanga rawngbâwl tura min kohna hi ka hre ta tlat mai a. Chutah chuan, E Lalpa, chuti a nih chuan hla min pe tel tur a ni, ka ti a. Tah chuan Pathian chuan ka hla hmasa ber min ngaidam rawh ka Lalpa, i tana nung tlak turin ka inpe tih hla ah hi Pathianin 1975 ah khan min pe ta a ni. Tah chuanin khami kha min an pek hnu khan keimahni keimah camp puite zingah khanin ka thiante pathum kha an awm ve a. Thangkima ka tih laia Thangkima leh Lalropuia leh Lalrammawia te kha an ni a, anni khan ka hriat ang kha an lo hre ve a, tichuan anni pawh chuan hla te kha an lo nei ve mai a, kan han kem chhuak chu tikhan hla kha kan lo phuah chu a ni ta reng mai a, tiang chuan Crusaders tih khanin band ni lovin male voice angin kan zai phawt a ni. Chutah chuan Pu Khawvel Thanga tlangnuam a mi khanin min ho thin a. Chutiang chuan kan han ti chho ta a, amar chu kan han kal chho zel a, kan han zai tur te khan min sawm min sawm ta mai a. Tah chuan kan han zai a, Pathian khan hna thawk ta zel a. Instrument te kha kan nei miah lo a, mahse tute emaw khan an lei a min rawn pe mai a, electric guitar te kha min pe a, perhna tur amplifier te kha kan nei lo a, Mar chu kan thianpa Rammuaia kha mechanic tak a nih avangin a lo thiam a, Pathianin thiamna a pe aniang. Amplifier te kha siam chawp a sound box nen tikhan kan perh thei ta zel mai a, chungte chu min pek ang ang hmanrua kha kan hmang chho zel a, bass guitar te min pe a, tambourine te khatiang khan kan han hmang a, a hnu zelah chuan drum set te kha min pe tel a, tiang chuan kan hmang chho ta zel chu a ni mai a, tla kha Pathianin min pek belh ve zel a, ka thiante pawh pe zel a. Chutiang chuan kan kal chho va. Chumi hma chuan khawvelah hianin zu te kan inhma vangin harsatna tam tak kan tawk ve a, tleirawl kan nih lai chuanin high sikul kan kal lai te pawhin zu te pawh kan han in lawp lawp a, kan a chang chuan sikul ban atang te hian kan in mai a, khatiang ang kha kan ni a, college kan kal te pawhin kan in zel a. Mar chu damdawi lam kha khang lai khan a la awm lo a, tunlai damdawi rui theih an tih ang a hi. Chuvang chuanin e kan van nei khawp mai a, kan za te kha chu a awm a, a mar chu meizuk ka thiam lo vangin pen zu rui thiam lo a, e zu erawh kha chu tui kan lo ti chho ve zel bawk nen kan in tam tawlh tawlh a, tiang khan harsatna kan tawk a, a mar chu 70, sangzawka 75 kan han pian thar kha chuan khang zawng zawng kha Pathianin min Tih tawp sak ta vek a ti chuan Pathian rawngbawlin Mission for Christ tuna Pu Lalchungnunga Durtlanga awm mek a hi kan zui ta deuh chawt a. A ni ho khanin Manipur ah te Tripura ah te leh ram dang dang ah te pawh thenawm state te tlang ram Mizo hnathlak awmna ah te Mizoram ah te khan kan zin kan zin ta a kan hna Khatih lai khan Sangkachukua 75 a ka pian thar khan ME Sikulah hianin zirtirtu hna tlangnuam VZB, VZ Biaka Memorial ME Sikulah hian ka thawk tawh a, nimahsela chu chu ka bansan a, ka pa khan ka pian thar hma lawk hian min thihsan avangin pianpui unau hi pakhat chauh ka nei a, hmeichhia chu chu pasal a nei tawh bawk si a. Ka nu nen chauha awm kan ni a, chuan ka nun min han boral san ve leh a, tiang khanin nakinah chuan kan han pian thar hnu kha chuanin rawngbawla kan chhuah bawk si avang khanin chutih lai chuan ka nun min la dampui a, ka nun min dampui lai chuanin tikhan eitur kha engmah kha ka inhlawhna awm tawh bawk si lova eitur enge lo ei ang tih pawh Hre mang lo khanin Pathian kohna chang khan ka zin san leh mai thin a, Pathianin a lo enkawl a, vawikhat mah chaw nghei bik lo a ni. Mi ei ang chu ei lo vang, mahse Pathianin a enkawl thin a ni. Chutah chuan Pathianin a rawngbawltute chu a kan mamawh tawk hi chu min pe a ni tih chuta tang ringawt pawh chuan a chiang thin a. Tiang chuan kan han kal chho zel a, ka nu te chuan min han boral san ve leh a. Tiang khanin e Sangha Chakla 83 a ka nupui ka neih lai pawh chuan eng emaw chenah kha tih lai kha chuan harsatna kha ka tawk ve leh tawh a ni. I chu Sangha Chakla 75 atanga rawng kan han bawl chho va kha Pathian thu kan han luh chilh chho va, kan han bei chho kan han bei chho kha hnehna nun tih te, taksa, rilru leh thlarau chhandamna tih te kha kan tuipui a, tah chuan hnehna hi kan puang zel mai tur a ni. Hneh tum lam pawh ni lo, Pathianin min hnehsak tawhna lama hi kan dinhmun a ni a, chuvang chuan hnehna hi puang zel tur kan ni tih kha kan tuipui em em mai a. Tin, a sual te pawh hi keimahni lam insum lam a ni lo. Insum ringawt hi chu sual hrek beh ang a nia, a daih rei lo va, chuvang chuan thihsan a ni e an ti a. Chutah chuan hei chung hun lai chuan Sangha Chakua 78 kumah kha 74 kumah khanin hla pakhat a lo piang ta a, chu chu khawngaihna tih hla a hi a ni a. He hla hi Psalm 130 thu te aw Lalpa nangin khawlohna te chhinchhiah la, Lalpa tunge ding ang le tih te leh rawnbunga changa atanga chang ruk tlawh chhan tein Pathianin min pe a. Mihring thil tih te hi chhinchhiah la Lalpa tunge chhandam ni thei ang le tih te kha Pathianin ka rilruah chiang takin ka dinhmun a ni tih min hriattir a. Pathian tana thawh pawh nei lo, Pathian tana thil tih pawh nei lo a kha. Lal Isua Krista ka rin avang chauhin Pathianin thiam min chantir mai a ni tih kha min an hmuh fiah tir ta a. Chung chu hlain Pathianin min puan chhuah tir a, chu chu aw he hla khawngaihna tih hi kan Pathianna min pekna a bul intanna a ni a. Chu chu kan han sa a, Pathian a hmang em em a, Pathian khawngaihna zar a vawiin ni thlengin mi tam tak ten chu chu malsawmna dun nan thlarau lamah an hmang a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian harsatna nei zu hmun sa hmun a tal mek, damdawi ina a tihbuai mek a, darkar 24 chhung zu buaipui tawh i nih pawhin chutiang ang dinhmun chu kei hian ka lo dai vek tawh a, chutiang ang chuan harhfim nei mang lova awm thin ka ni ve tho mai. Mahse Pathian khawngaihna chuan min chhandam theiin chung zawng zawng chu keimahnia min tihtawp sak thei a, min laksak vek thei a, min chhandam thei a, min siam thar thei a, amah kan belh tlat a, a hnena kan tluk duh tak tak chuan Pathian hian tih thei lo a nei lo a ni tih kha hei ka sawi lai hianin a ngaithlatu zawng zawng te khan lo hre tur leh hre mai ni lovin ring tur leh beiseina nei lo a beidawng tawh i nih pawhin beiseina i dam chhung chuan Pathian khawngaihna i la chang thei a ni. Tunah hian Pathian hian a la chhan dam thei che a ni. I sim thei lo nia i ngaih kha i sim thei a ni. I beisei phak loh kha Pathian hian a pe thei che a ni tih keimah kal tlanga Pathian lo inbuan tawhna atang hian i hriat ka duh a ni. Chu chu i rin tlat pawh ka duh. Tichuan chutiang ang dinhmunah chuan kan han ding rawng kan han bawl chho a, Pathian ropuina kan hmu nasa em em a, ramhuai man te pawh Pathian khawngaihna zarah mi eng emaw zat kha chhanchhuahin an awm thin. Lal Isua hmingin ramhuai te pawh kan hnawtchhuak thin a, mahse chumi hnuah chuan keimahni lama harsatna lo awm ve leh ta a, a rinna chungchang kha a la bo pawh ni lo, chhandam kan nih inhriatna kha a la bo pawh ni lo, mahse tikhan harsatna eng eng emaw khan min han chim buai chho ta a, tah chuan chhandam kan nihna kha I bo chuang si lo khanin Pathian thu kha a lak sual theih ta a. Aa, kan thil ti avanga chhandam kan nih lohna te chu hre reng chung khanin, i tikhanin kan hriat loh hlan khanin i Pathian thu hnehna han tih te pawh kha puang tur kan nia kan puang a kan hneh zel a nih lai khanin Puang reng chung khanin i sual lam kawngah khan zawi zawiin a lo tluk luh theih tlat mai a. Chu chu a chianna chu rawngbawla khatia a kum a kum kan han vak chhuak thin a kha a ngai rengin kan lo awm thei ta lo va, a rawngbawlna khaih lak te a lo awm a, tah khan tual chhungah mahni kohhranah khan kan tui ta lo a ni. I pakhatah chuanin tui lohna kha lo awm a, a inkhawm te kha khaw ro riau hian kan hria, thlarau lo riau hian kan hre tawh a, tah khan kan tui lo chho va, lehlama kan chetna pangngaia kha, kan rawngbâwl thin dan pangngaia kha a lo khaih lak ve bawk si laiah te khan kan awm thiam lo a, tah chuan a tawpah chuanin engtin tin emaw khan Sual hnathawh lo kal zel kha kan do zo lo va, a tawpah phei chuan a sawi awm a nih leh ni lo pawh ka hre lo va. Heng zuno khat han in leh mai mai te chuan Lal Isua Krista min tlan tawhna hi a ti chhe zo tak tak dawn emawn le tih ngaihtuahna te kha a lo awm a. Chutah chuan Pathian min chhandamna nghehzia Bible atangin kan lo hre ve bawk si a. Chutiang ang chuan ngaihtuahna kha lo awm chho ve zel a, chua tirah chuan kan in duh miah lo va, amarawh chu khawvelah kan han awm chho va, a eizawnna te a lo ngai ve a, pawisa kha kha laiah khan taxi awm tirh lai khanin Ambassador taxi awm tirh lai khan taxi ka ni in khalh turin min tiah a, kan zui a, a khalh ka zir a ka thiam ve ta mai a. Tah chuan kan khalh chho kha a, kan mi phur te kha khang hun lai chuanin zu in mi deuh hlir khan lo nia. Khang zu in mi kha kan kan nghak ta mai a an zu in te kha. Khatiang boruak environment ah khan kan han cheng ve leh ta tak tak kha kan tuar zo ta lo ve bawk a. Tah chuan harsatna kha kan tawk chho ve leh ta a ni. Kum sang kan zakua 80 bawr atang khan, 80 vel atang khan khan zu kha tlem tlemin kan in ve zauh zauh a. Mahse a ruk thei ang ber chuan kan han ti a, mahse ruk rei thei tak tak lo va, a tawpah chuan a insum in awmzia nei lo, hnehna kan puang a, kan hneh tawh bawk si lo, a puan ringawt khan kan lo hneh thei tawh bawk si lo va, tah chuan heti reng reng chu a tiin insum duh ta lo khanin kan bei chho ta tak tak a, zing kar atangin Kan inah nikhaw hriat theih chhung kha chu kan in ta mai a ni a, tiang khan khawvelah harh fim kha ka tum tawh lo va, nuam pawh ka ti tawh chuang lo va, dam kha nuam pawh kan ti tawh chuang lo va, harh fim kha nuam tawh chuang lo va, Pathian mi ka nih tawhna kha chu, Pathian fa ka nih tawhna te kha chu a la bo tak tak chuang lo khan, tiang khan khawvelah khan kan han tal leh ta tak tak mai chu rapthlak tak kha a ni a. Chutiang ang dinhmunah chuan kan han tal chho ta a, chhan chhuah leh ngaihna pawh kha ka hre tawh lo a ni. Camping ah te pawh khan ka va lut leh thin a, mahse chhandamna thu kha kan ngaithla leh a, kan hriat thin pangngai ang tho kha lo ni leh mai si a. Chutiang ang chuan rei kha daih lovin kan in leh a, tiang khan a kum a kum nga vel laia kha ka tal chho leh a ni. Mah mak khawp mai a. Chutiang ang dinhmun rapthlak takah chuan tal ka tal na a, amaherawh chu Lal Isua hi a awm tak tak a ni. Pathian Thlarau Thianghlim hi a awm tak tak a, Pathian hian min min chhandam thei a ni tih hriatna tak taka kha chu a bo tak tak lovin ka hria keimah ang khan. Mahse a tawpah chuan ka hla phuah te pawh kha a awmzia kha ka hre hlei thei ta mang lo va. Mihring thil tih te i chhinchhiah la tih te, a hei keimah lam ka han in en chuan Lalpa engmah reng hi hmuh tur a awm si lo. Mahse na Krista lam chauh ka thlir leh chuan mi fel famkimah min lo pawm leh si han tih te pawh kha record chu awm sa vek. Crusaders band angin Sangha Jakua 80 velah khan khatiang ang. Crusaders indona album kha kan siam tawh a. Khang te pawh kha kan ngaithla leh khan chuan ka rilruah chuan a rawn thar ve thin a, mahse zu hmun ka zu in zu ngawl vei na lak atang khan min chhan chhuak zo tlat tawh lo a ni kha thil khan. Chu chu thil awm thei a lo ni a. A, hnehna te pawh kan han puang leh thin. Mahse kan hneh tawh chuang lo. Chutat ka hriat chian em em chu sualin a min bawh bet reng chung pawh hian hnehna ringawt hi chu irbawk chin hi chuanin a puan pawr reng theih, pawr fe fe in a puan thei a mahse kan hneh chuang lem lo. Kha kha tunah pawh hian mi tam tak harsatna a ni thei in ka hria a. Chuvang chuan khang kha zawng zawng te kha kei ka lo dai ve tawh nia Pathian khawngaihna zara. Chuvang chuanin chuta tanga kan han chhuah leh theihna tak tak zawk chu Sangha Zakua 84 tawp lamah khanin El Bethel harhna kha a lo thleng ta a. Tah chuan Pu Ke Hminga khan Crusaders Album indona tih te kha a lo ngaithla ve a. Burma ram a awm laiin he mi hla phuahtu Pu Sanglianthanga hi tunah sualin a hneh a, a bawh bet a, che thei miah lovin sualin a sawi sa a ni tih thawm ka hria a. Pathian hnenah ka dil a, Lalpa, Pu Sanglianthanga hi min pe let leh rawh. I rawngbâwl tûrin min pe lêt leh rawh, ka ti a. Mittui nên Pathian hnênah ka dil a, chuvângin min pe lêt leh dâwn a ni. Khawiah nge a awm? A rawn camp ve em? a ti ṭhîn a, khâng nge Bethel camping vâng lai khân. Tah chuan a naute rawn tîr ta tawp a, saw mi sate ek daia an camp leh dâwn khânin an naute kha rawn tîr a, Pu Sanglianthang kha va hruai rawh u. Pathianin min chhan a chhan chhuak dawn keimah hmangin Burma ram atangin Kawl rama ka awm laiin ka dil tawh a ni. a ti a, kan rawn hruai dawn che an rawn ti a. Ka huphurh khawp mai a, engmah ka nih tak tak kha ka ring tawh chuang lo va, ka ring leh chuang lo va. Chung lai chuan ka hla te pawh kha a bo zo vek tawh a, Isua ka rin dan te kha ka ngaihtuah hian ka hrethiam tawh lo va, engtin nge a heng hla mihring thil tih tih te, Aw Kraws tih te khang ka lo phuah te kha engtin nge maw ka lo phuah theih le? Nge maw awmzia le hei hi le tih te kha keimah rilru awm tawh a ni. Ka ngaihtuah chhuak thiam tawh lo. Chutih lai chuan a Pathian Thlarau Thianghlim na thaw aniang. Ka lut ve ta tawp mai a tah chuan Pu Ke Hminga chuan Pu Sanglianthanga lo lut ve an ti a, khawngaih takin lo ding teh se tia a camper khan tam em em mai a, sangrual fe kha kan ni a, min han din tir chu ka zak khawp mai a, zah pawh. Amarawh chu Pathianin min pe let leh dawn a ni a ti a, tah chuan a sermon Pathian thu a sawi a sawi atang khan tlang pahnih tih te an sawi a, fanihna tlang leh bawi nihna tlang tih a sawi tak mai khan ka nunah thu a sawi ta tlat a ni. E, Pathian fa ka nihna chu ka chiang a, mahse Pathian bawi nun kawng hi ka lo la zawh ngai lo a ni tih kha Pathianin min hriattir ta, beiseina thar ka nei ta a. Tah chuan Pu Ke Hminga khan sawmna a siam khan Pathian khawngaihna in kan ding ve ta ruai a, chutah chuan hla sa turin min sawm ta nghal a, khawngaihna tih hla kha sa turin ka lo thiam tawh lo va, kan ngaithla leh a, tah chuan ka thiam leh mai a, tah chuan chu hla chu khami camping ah khan kan sa leh kha. Pathian hnathawh kha ropui tak kha lo thleng ta zel a, tichuan chhanchhuahin ka awm leh ta a ni ber mai tunah hian. Chuvang chuan a theih a ni. Tunah hian sual avanga lo piang thar pawh pawh ni mai thei a, sualin a a sawisak leh avang che a, harsat a thuk taka i tang a, chhanchhuahna pawh awm tawh lo, boral chatuana boral tawh mai tura i inngai a nih chuan hun i la nei, i dam chhung hi chuan hun i la nei tih kha ka hrilh duh che a ni. Chutah chuan beiseina nei rawh. Pathian hnenah hian tluk luhna hun remchang i la nei a. Chutah i tluk luh a, Lalpa tia a hma ke bulah in ngaitlawm a, a engmah ka ni lo a ni tih erawh chu a ngai khawp mai. Bul tan thar han tih hian eng emaw chen thleng tawh nia inhriatna hmun atanga bul tan thar kan tum hian a fuh thei lo, a tlawlh thin a. Kan hlawhchham thin a ni. Chuvang chuan engmah ka ni lo. Lalpa ka lo hriat tawhna che pawh kha engmah ni lo. Engmah i lakah hian hriat ka nei lo. Kan tih a ngai tlat. Chumi hmun chu tunah hian i thlen ve te pawh ngai mai thei a ni tih kha chung ka testimony kan sawi rual chuan ka sawi tel duh a ni. Keipawh chutiang dinhmuna ka din chuan hnuah chiah chuan Pathian khawngaihna zarah chhan chhuahin ka awm ta a. Chuta tang chuan Pathianin hla thar min pe a, Jakoba Pathian tih te, Mupui ang Kohhran tih te khatiang khan min pe chho ta zel a. A, tin, eh, Pu Vanlalnghaka sermon hi ka set hun lai khan ka set rilin ka chhar hlauh mai a. Chu chu eng nge nih pawh ka hre lo, ka zawm a kan play a, Setana hma aih kan tih ngam lo avanga Sualin a min sawisak rekeih dan zawng zawng an sawi chhoh te kha Pathianin min an hriat thar tir leh a, chutah chuan e a lo nih hi. Isua avanga chhandamna hlimna lawmna mai ni lovin Isua avanga tuarna kawng, retheihna kawng hi ka zawh tawh tur, ka zawh zel tur a lo nih zawk hi tih te kha min hriat chhuah tir a, chuta tang chuan Krista avanga tuar ngam tih te a lo piang ta a ni. Aw Kraws tih hla hi Sangha Zakua 78 kum, 78 kum khan hau ruangah chu chuan Crusaders rawng kan bawl laia ka phuah kha a ni a. Pa ka phuah han ti la Pathianin min pawlna kha a ni a. Heng te hi Sangha Zakua 78 ah khan Pathianin min lo hriat tir daih tawh a ni a. Tiang chuan Aw Kraws tih hla hi a lo piang a. Umm. Adama thlah ka nihna kha Calvary tlang Cross-ah Lal Isua thihnaah khan Pathianin kei misual hi min lo kheng bet tel daih tawh a. Adama thlah mihringa kha Isua hnuk chahnaah khan Adama thlah ka misual ka nihna, Diabola fa ka nihna kha A lo thi tel a ni. Isua thihna kha ka thihna a ni a, phuma awmna khan phumin ka awm a. A thaw leh rual khan kaihthawhin ka awm a ni tih Pathian Thlarauin min hmuhfiah tir na a ni a he Aw Kraws tih hla hi. Chu chu Sangha Zakua 78 kum khan hau ruang lunglei thlangah sawn he hla hi Pathian min pe kan han sa ta mai a, Pathian hnathawh ropui tak a lo lang zui nghal a. Vawiin thlengin a ropui em em a ni. Nimahsela, mihring hlui thihna kan han tih, mihring Krista thihna a thi ve tawh te chuan tho leh Krista nun nan chang ngei ang. Anchhe dawngthing Krista thihna chu ka thihna Lalpan min puan sak ta. A dama mihrinna chu hlip thlain Kraws-ah ngei chuan min ti boral ta si tih hla te Pathian ropuina a Pathianina min puan chhuah tir zawng zawng a te pawh khan awmzia keimah a nei ta lo tlat mai a, chu a mak khawp a ni. Tiang ang dinhmunah khan dingin sual thil tihna theihna hnuaiah khan kan awm chho leh ta chu Sangha Zakua 84 kum tawpa El Bethel harhna Pu Ke hminga ah khan chuta tanga chhan chhuahna chu kan chang chho leh ta a ni a, chu chu kan sawi duh a ni. A nih leh chutiang taka i pian thar hnua rawng i bawl hnua harsatna na men lo i tawh chu a i tawk a, mahse camping ah te pawh i lut a, i lut leh a, ka lut leh reng a, camp tam takah ka lut leh a, mahse. Chhan chhuahna tak tak hi ka tan chan a har tawh a. Chuvang chuan kei chu vawikhat rilru tih var Hebrai ziakin a sawi anga van thil pek tem tluk san leh te kawng thu siam thar lehna turin an tan engmah tih thei ni tawh a awm tawh lo a ni. Pathian fapa rap bet a kheng bet nawn leh ang a ni a tih a kha ka chanvo ni tawh a hriatna ka nei a. Chuvang chuan. Boral ngei ngei tawh tura inhriatna ka nei a ni. Chuvang chuan ti ngaihna ka hre tawh lo. Camping a lut ila thu kha a chhandamna thu a ngai reng a ni si. A tharin kan pawm leh ngawt thin a, mahse ka chhuak zo tak tak lo. Chung lai te chuan englo a hmar kohhran Haflong an lo kal a. Mak deuh maiin rawn bawl turin min rawn ko a, E darkar 24 chhung chu ka in engtin nge rawn ka bawl ang? Pathian hna thawk mai ang an ti a. E hla pawh ka hre tawh lo ka ti a, kan nghak ang che an ti a. Motor jeep pahnih NC Hills District Council motor jeep thar pahnih an rawn keng a. Chu chuan kar hnih min nghak a. Tah chuan hla kan zir tha leh a, kan zir a, e, Thlarau Thianghlim tirh ni lovin chuti taka kei tehlul min beisei a nih chuanin Pathian Thlarau vang ni lovin Mizo pa tlawmngaihna in ka lo kal ang ka ti hial a, chu chu ka rilru tak tak a ni. Chuan Mizo pa tlawmngaihna ang khan ka kal a, mahse kan han zai a, hall ah leng lo khawp mipui an Pathian a rawn hruai khawm a, hla kan han sa a Pathian hna thawk nasa lutuk. A hnu fe ah nawng pawh ah Assembly Gospel Campaign a ka kal leh tum in upa pakhat in min rawn chibai a, khami tum ai lo kal a piang thar kha ka ni a ti nawlh mai, mak khawp mai. Chuvang chuan Keimahni lama hi thutak leh Thlarau Thianghlim Palali suah kan awm tawh lo ni pawhin Pathian thu kan sawi hrim hrim emaw kan ka atanga chhuak a hi Pathian thu anih chuan mi ten Thlarau lam malsawmna an la dawng thei tho, an la piang thar thei tho. Nimahsela chutih lai chuan a puangtupa ngei keimah kha ka boral ve thei leh tho a ni tih hi Ka sawi duh a ni. Ka sawi ṭih miah lo hei hi. A chhan chu a takin ka hre tlat. Chutiang ang dinhmunah te chuan ka ding ṭhin. Mahse a tawpah chuan nichin a ka sawi anga El Bethel harhna a ka harh leh theih takna tak ni zawka chu ka boral a ni. Keimahah Pathian thu awm tawh lo. Rinna avanga khawngaihna a chhandam ka ni a. Mahse Isua'n min chhandam a ni tih ka rin tlatna kha keimah a awm tawh lo a ni tih ka hriat khan ka boral ta a ni. Ka thlarau pawh boral dawn tih ka hre ta tlat mai. Chu chu Pathian hnathawh ni maithei a niah pawh ka ngai. Chumi ka boral tak tak a ni tih ka hriat atang khan rei lo te ah Pathian Thlarau Thianghlim hnathawh thar a kha. El Bethel ah khan ka dawng ta hlauh a ni Pathian khawngaihna zarah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan unau zanah pawh hian Lal Isua Krista rinna i ding tawh lo. Lal Isua nunna thil tih theihna in sual laka ta a chhan zo tawh lo che a. Ka ring emaw i tih lai khan i lo ring tawh miah lo tih in hria la. Rinna avanga khawngaihna a chhan dam i ni dawn ni tur kan ni si a. Kan rin tawh miau loh chuan kan thil tih vang a nih loh chu. Isua kan rin tawh loh avangin thil tih theihna kan lo nei tawh lo zawk a lo ni. Chumi avang zawk chuan i boral dawn a ni tih inhria la, i boral a ni tih i inhriat ve hun hunah chuan Pathian khawngaihna a tharin i chang leh thei ang. Keipawh chu chu he khawngaihna a thara ka chan leh theihna leh Vawiinniah te hei tling lo tak chung pawha Kohhran upa ah hial te Pathianin rawngbawlna min han pe ta mai te, min han hlangkai ta mai te hi a mak lutuk. Khang min thlangtu zawng zawng Kohhran mipuite kha ka zurui lai min hmutu vek an ni. Mahse an theihnghilh vek. A hnu rei lo te ah an hre leh tawh miah lo. Engati nge an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo ang. An tan ka fapa thi si Lal Pathianin a ti tlat a lo. Lalpan kan khawlohna a theihnghilh chuan a mite thinlungah pawh hian e Lalpa hian a theihnghilh tir mai ni. Chu chu hre reng rawh. Miten min hmu khawlo laklawh tawh i ti a ni maithei. Lalpan i khawlohna a theihnghilh chuan e A mite thinlung a i khawlohna pawh hi Lalpan a ti reh vek dawn. Chu chu a taka hmutu ka ni. Pathian khawngaihna zarah tih kha Lalpa ropui nan kan sawi leh duh a ni. Lalpan a khang testimony kan sawi te kha a tling lo tak chung leh a chiangkuang lo tak leh felfai lo tak te pawn kan sawi ang. Nimahsela kan sawi ang ang te Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se.